Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Ni thar duhawm tak min hmuh tir leh tu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah chuan Pathianin a hmuh a, lawmman pawh pe tih hmangin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Luka bungruk chang 35, Amaherawh chu in hmelma te hmangaih ula, an thatna tur ti ula, puk tir rawh u, beidawng hauh lovin tichuan in lawmman a tam ang. Vanram sawi chuan a ri ava mawi em i ti mai thei e, vanramah chuan lawmman a awm dawn tih i hre tawh em? He le Isua thui awi avanga i thil tih zawng zawng te lawmman i hmu dawn a ni. I nun engkim hi Pathianin a thlir reng a, vanramah chuan i thil tih te, i thusawi te, i ngaihtuahna leh i nungchang thatna te, i thutlukna dik te, i thil phalna leh inhlanna avang te in lawmman i hmu dawn a ni. I hmelma i hmangaih avang leh dik taka thil tih a harsat lai te pawh a i beidawn lo avang te in lawmman i hmu dawn a ni. Isua hnena hruai i neih avang pawhin lawmman i hmu ang. Nangmah avangin mi tu emaw tal vanram kai an awm tawh em le? Kristian i nihna avanga sawiselna i tawh avang leh tih duhdahna i tawh avang pawhin lawmman i hmu ang. Chuvang chuan Isua'n miin keimah avang an hauh cheu a, an tih duhdah cheu a, dawt a sual tinrenga an hek hunah che u i neng a la thawl ang. Lawm u langin nasa takin hlim rawh u, vana in lawmman a awm hnem si a, chutiang bawkin in hma a zawl nei awm te pawh an tih duhdah thin kha, a ti a. Mathaia bunga chang 11 leh 12. Pathianin engkim a hmuh a, lawmman pawh a pe vek dawn a ni. Heng lawmman te hi chhandamna nen chuan inkungkaihna a awm lova, vanram i luh theihna erawh chu Isua Krista ni tana engkim a tihsak tawhna che i rinna kha ni zawk a ni. I thil tih that avangin vanram i lut thei lova, mahse Bible chuan vanram i luh chuan i thil tih that ang zelin lawmman i hmu ang min ti thung a ni. Bible hmun hrang hrangah kan hmu a, Mathaia bung 10 chang 42 ah chuan tu pawh heng mite tak zinga pakhat hnenah hian zirtir a nih avanga tui vawt no khat chauh pawh pe apiang chuan tih tak meuhin ka hrilh a che u, an lawmman chu an chan tawp lovang a ti a. Midang hnena tui vawt no khat lek pek emaw, mi chaw ei a sawm hi thil ho te angin lang mah se, Pathian chuan hetiang hian a sawi anga ngai la, I thil tih kha ziakin ka chhinchhiah e, engkim hi ka chhinchhiah vek a ni tiin. Lawmman dawn i duh leh duh loh chu i thutlukna a innghat ta. Tuna i nunah hian dawn i duh nge? Lo la awm turah chuan i duh zawk le. Isua'n amah erawh chu in hmelma te hmangaih ula, an thatna tur ti ula, puk tir rawh u, beidawng hauh lovin tichuan in lawmman a tam ang a ti a. Tuna i nunah khan lawmman dawn i duh chuan larna te, hausakna te, hmingthanna te, hlawhtlinna leh nawmsakna te, kum 80 emaw ai tam emaw lek chhung chauh i chen ang. Amah erawh chu vanramah lawmman i khawl a nih chuan chatuanin chung lawmman te chu i chen tawh dawn a ni. He khawvelin a tawk tarh lawmman te beisei lo la, Pathian fai nihna angin hnathawh tur tam tak leh hmabak tam tak i la nei zawk tih hria ang che. Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.